Vana pa ang khan thi ngamin ka chang ang. A thihna hi hmun hrang te pawh sawi a awm a, amaherawhchu keini chuan hmun hrang sawi hi khawi lai mah hi kan pawm lo a. Vawiin ni hetiang hunah hian thu lai rapa thu sawi mai mai chiah ka ngai lo. A peih peih leh hman hman ila a changin ngawi rang lamah, a changin rabung lamah pawn ti ang. Leh hmun dang pawn ti zel ang. An hrilh fak e, i lu nghahna tui chhoh lui kang hual lawi ram hi ka lawm e. I sam hming reng a mawi hluan e, vana pa aw thang za chhing a, kan chawi zel dawn. Awle vawiin hi May ni khat 2026 a ni a, vawiinah hian tui thauh kamah kan awm a, Hnahlan ram a ni a, tuna kan awmna hi. Tichuan hei ka bula thu te leh eh tuna kan thutna hmun hi Vanapa thlan a ni a, tichuan ka bula thu te ho hi, ka pu te ho hi eh Vanapa tuchhuan kal zel te an la ni hlawm a, an ni hi eh a tuchhuan kal ah te chuanin a dam. zingah chuanin a upa ber te zinga mi an ni a. Tichuan vawiinah hianin ih he tui thauh kamah hianin Vanapa thlan hi nem nghehna neih tha in an hria a, a thlah kal zel te hian chumi chungchang chu vawiinah hianin kan rawn sawi ho dawn a ni a. Tin, program te pawh hman tum a ni a, hu a thlang lawkah huan inbuatsaihna a kal mek bawk a. Tichuan ka bula thu ka ding lam atang hianin ih An hming leh Vanapa tu atangin engtin nge a tuchhuan a engzatna nge nih an nih tih te a rawn insawi diat diat mai ang a, a mal te te nge in zawt chho dawn nia. Aw ka bul atang hian ka pu Vanapa tuchhuan engzatna nge nih a, engtin nge he thil hi in ruahman chhoh dan te min hrilh thei em? Awle, a lawmawm e. Hei nge helai nem nge han tih kha a nem nge hun hi chu eh 2010 khan kan lo hmang tawh a kan lo nem nghet tawh a ka pa eng lian a ka pa chhang chiah dam laiin a thu hmuhin helai hmunah leh Hnalan yma conference ah khan community hall ah yma hall te pawh a niang. Tah khan kan lo hmang tawh a. Tin, thlahtu hi Vana pa atangin Van Chiau a nia. Chuan Van Chiau a fa chu Hranghlei a nia. Hranghlei a fa chu Zumur a nia. Zumur a fa chu Mamtuk a. Ka pa hi a naupan laiin Mamtuk a tin ko a, a hming tak chu Lallian Khum a lo nia. Kan hre tlai a, kan pu vak lo Mamtuk ah hian kan kal a. Chuan Mamtuk a fapa chu kei ka ni ta. Ka pa hi Johnny Chawngthan ril a nia, Vawiini pawh hian tel a chak hle a mahsela helai thlana hnuhnung ber saw ni a, chu chu Vanapa tanga chhiara a parukna ka ni. Umm umm a nih tak chu. Tichuanin a piah ber ami ka pu hi an zawt ve leh nghal ila. Kei hi Silawm Kima ka ni a, tunah hian New Delhi ah kan cheng a, Vanapa tanga chhiar hianin Vanapa Thangzachhinga hian ral duh a a hring a, ral duh an Thangchhuah Zova leh Thangkimi a hring leh a, Thangchhuah Zovan Lal Aua leh Chawi Kungi a ni leh a, Lal Auan keini hi min hring a, Vanapa atanga a pangana ang. Keini hi kan ni e. Delhi tangin rawn chho vang vang mai ni maw chu hun hmang tur hian. Aw a nih tak chu. Tichuanin ka piah chiah thu hi kan zawt ve leh nghal ang a. I hming leh i chenna. Kei hi ka hming chu Siram Buatsaih a ni a. Ka pamam tukah nau fapa eng lian a, chumi fapa chu ka ni a, he Bawngkawn South ah khuan ka cheng mek a ni. Aw a nih tak chu a lawmawm e. Tichuanin hei vawiin ni ah hianin Mizo chanchin a dai tawh ngai lo tur Mizo pasal tha chhuan vawr Vanapa chanchin tlem azawng kan sawi dawn a ni a. Ih hetlai hmunah hianin hetlai hmun hi engtik velah khan nge in Tlai hianin a thlan a awm tih hi in hriat le ka pu. A kum chiah hi ka lo chhinchhiah lo a. Ka u hi mnf ah khan a tang ve a L Battalion ah. Burma rama move ah khan an lo hawng lo dam lo zing a tel a. Zohmun velah khian boral sawina te a awm a. Chumi thlan leh Vanapa thlan hi ka pa hi zawng chhuak turin ka sawm a hi ti mai ang. Chu chu ka pa hian e Burma ramah i u ruang awmna hriat loh zawn chhuah chi lo vang a. Vanapa thlan pawh hi ramhnuaiah tui thauh lui kamah a nia a ti a. Chu chu tui thauh lui awmna pawh kan hre lo chu lai chuan. Chuan tui thauh lui kha e pa politics a kan han khel ve a PC ah khan chuan hetah hnah lan te nen constituency khata kan awm lai khan kan thianpa Pu Rokhama min boral san tawh te nen khan an han sawi a tui thauh lui chu an ram lui a nih thu kha sawi a ta tang chuan a awmna chu kei chuan ka hria a kan tlawh erawh kha chu e Sanghnih sawm niin ka hria. Helai a vana pa thlah nem nghet a kan kal kha. Umm a nih tak chu. Ih ni e hei a chanchin hi a thihna te leh a pian ni leh thla te pawh hi chiang taka hriat theih a ni tawh lo a tiraw? Umm chungte lo nih nuai avang chuanin vawiinah hianin tihianin a thlah kal zel ten Tlai hmun hi hlutin ih tlai hmunah hun an hmang dawn a ni a. Tichuanin ih a thih dan tak hi engtin nge nangmahni in thlah te atanga in hrilh chhawnna te khang te kha in nei ngeiin ka ring a, engtiangin nge in hriat dan? A tawngka a an sawi mai hi nia, thil hi kei hi hre nghet lo deuh mai ka nia, amaherawhchu hmanlai hian pasal tha hi Inah hian an thi duh lo tih te a ni a, lian hel a teng te pawh pukah lian hel a puk tiin puk kham phei ruih mai Ngopa leh khilai kar vel pawl rang nge nek hian a awm a. Chutiang chuan mi dang dang te pawh a awm a, kan pu Vana pa pawh hi kan pa te sawi dan chuan ramhnuaiah thi tur ang deuhin silai te nen chhuak a khatia thi ang a sawi kha a ni a, chung bak kha chu kei chuan A historian hi ka historian lo khawp a thui lo khawp mai a tin ka pa te min hrilh chin erawh hi chu ka chiang em em a tui tho kam a eh a thlan a awm thu chu chu eh tui tho kam ah hian a thlan a awm a ni tih nem nge zualna chu ka pa chhang chiah helai buat tak ka nau buata pa eng lian a pawh khan eh zawl nghak sawi hi a awm a. A rawn awm takah khan ka chhui ve na hi chuan zawl nghak hi chuan thleng pha lo a ti a ni ka pa khan. Tichuan helai hi ka pa ina a chhui tawp ve na pawh chu nia ka paeng lian a pawh chuan sawina dang dang chu awm mah sela kan chhungin a tawngka kan inhlan chhawn chu helai hi a ni a. Tin zawl nghakah pawh khan hei ka naute Heng te tunah lo la kal tur ram te te engte pawh an kal a, a thlan laihna ah khan ka pa eng lian a ngei pawn chung an laih dan te chu nakinah thusawi hunah te an la sawi ang a, tuna kei a lo sawi chu a kal lo ber ka nia, sawi ta lo ila. Amaherawhchu chu ka pa eng lian a chuan zawl nghak chu a thleng pha lo ka chhui dan chuan a ti a, chu chu ka pa te hi dawt sawi ngai lo, min dawt sawi tur pawh an ruat loh. Hmarchhak Kohhran upa tan pawha mi rin ber pawl te zinga mi han til a chapo thu ni lo sela, chutiang mi chu ni a, a chhawi kha chu ka pawm nghet khawp mai. Aw, a nih chuanin hetlai hmun pawh hi hetlaia a thlan pawh hi sanghnih pali kum a mi an phawrh kha aw. Thlan phawrh kum. Chung chumi kum vel chu a lo ni ta. Chutah chuanin ih a thlah te hi tu tu nge han tel ve thei cheu. Thlan phawrhna khan min hriat tir lo a. Aw. Keini chu kan kal miah lo a. Thlan phawrh kha chungchang kha chu kan hre lo. E e a nih tak chu. Ih tichuanin ih hetlai hmun hi sorkar lam atangin eng nge hmalakna te. Art and culture lam atang ten hmalakna te awm em tih te kha. Aw, sorkar hian hmalakna a lo nei tawh thin a, kawngah lamah te hian sanction hmasa kha nuaih nga niin ka hria. Sanction nunung kha nuaih thum tiraw? Chutiang ang chuan sorkar pawhin helai hi a lo pawm a, a hma a lo la a. Aw, na vaiin sorkar pawhin nuaih riatin kut a thlak tawh a ni hemi kalkawng atan hian. Umm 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 a nih tak chu. Ehh a nih chuanin ehh hetlai hmun pawh hi hetianga a thlah tu a thlah kal zel te berin a innem ngheh a inpawm ber a nih si chuanin ehh sorkar pawh hianin hmalakna neih chhunzawm zel turah a ngai ila tiraw. Ni e kan beisei khawp mai. Tichuanin hei saw kan piah sawnin thlan ehh lung phun kan hmu a saw saw engtik kuma phun nge ni a. Eh, tute a thlah kal zel te thoin a inphun niin kan hria. Aw, hei hi eh Sanghnih sawm pakua khan eh he lungphun hi tha kan tia. Aw. He mahni chhung hi chu kan pache ve hlawm a. Eh, in leh lo te kan han din hian kan inkhawng da thei khawp a. Kan neih zawng zawng da raih khawp a ti thin kan nia. Chuvang chuan helaiah Hnahlan a khawtlang yma te kan theih tawk bakah chung tiang ang chuan tang hovin he thlan hi ram chhunga mi pasal tha lo awm ta chuan lo hlut a, kan theih tawk bak te nen tih hian kan tung a, covid hma khan a ni hei hi kan tum kha. Aw a nih chu. Tichuanin engtinge nangmahni lampang atang hianin chhungkua lampang atang hian maw? Hei bak hi hmalak leh zel dan tur te in la hria em engtin nge tih chhoh leh zel in tum? Nia, hmalak dan tur dang vak te hi chu thil harsat deuh dan te awm te pawhin kan ring a, vawiin ni pawh hian keimah ah chuan kum te a lo nih tum ve ta deuh a, a lo tam ve deuh a. Heta kan ziah kan u chawng ka ka patea chawnglian chhiang hi chu boral tawh a. Chawngthan Kim a saw kei aia u a nia, ani pawh oxygen nen a awm reng a nia, kal duh em em a, tichuan a kal thei lo a, a farnu te ber te an kal an lo la thleng lo a ni mai thei a, tichuan a nau fa te an lo kal bawk a, chu pawh chuan hnah lan an lo lut tawh mai thei a, chung chu an nia tian thlan tlawh hi tu leh fa ten thlan tlawh hi. A tha mang eo tih chhungkaw group ah kan post a, kan naute hian an lo support em em mai a, tunah hian sawmthum vel kan lo kal a, kan tum dan chuan hei helai yma ten min lo dawngsawng kan beisei bakin min lo dawngsawng leh a hei, keini unau in kan tlawh ang a, helai hmunah te thu kan nih dan kan hriat te kan sawi ang a, Video min cover tur chu an awm leh min cover anga tia kan unau rawn tlawh mai kha ka tir a ka rilru chu nia. Mar chu kan han rawt zel a, kan pu hrang hlei a thlan ka pu pa notice khaw dung se a thlan awm kha. Chutah pawh chuan a hriat rengna lung granite in phun tel ilang chu chu I chi tel ang u khai, hemi ni hi tho hi kan ziak anga thlan tlawh ni hi tih te kan rawt dan a ni a, kan chu chu hma kan la mek a, thlan lung te pawh notice khaw dung se ah pawh vawiin ni den chen hian kan pu hriat rengna hrang leh a lung phunah chuan hetiang ang tho hian lian vak loin mi ram te nia fitli vel a siam a, a thlan hetiang granite tho hian phun belh keimahni Hming heta hming ziak tho leh kan nau la hming ziah loh ma ruat a kan tia chu chu kan ziah belh ang a, chutiang chuan kan inruahman mek a ni. A nih tak chu. Ni e hei kan hriat theuh angin Mizo chan Mizo pasal tha chanchinah chuanin kan hriat hnem ber pawl leh kan ngaihhlut ber te zinga mi pakhat Vanapa thlah kal zel te an la ni a, an ni hi an hlu em em a. Heng hi kan ngaihhlut thiam a, thangthar zel te pawhin a hetiang thil hi dai mai lo tura kan hlut thiam a, kan enkawl chhoh zel a ngai a. Tichuanin ih Vanapa thlan sub committee lampang kha hetlama hian rawn thu chho se ih zawh duh te pawh kha kan nei a. Aw an ni hi a hmun nghak ber te an ni a, a enkawl tu ber tih ila kan sawi sual tam lo ang chu. Ih an ni hi hna lan hna lan ram chhunga awm a nih vangin an ni hian an enkawl a tih hian ih Vanapa thlan sub committee tiin a indin a, tichuanin ka bula thu hi an chairman a ni a, tichuanin ka pu i hming ih te min hrilh la. Aw ka hming chu Chawnglianmawia a ni a, hna lan zawin yma hnuaia sub committee peng pakhat Vanapa thlan sub committee ah hian chairman ka ni mek a ni. Aw aw a nih tak chu. Tichuanin ni e hei ih in khaw chhungah eh in khaw ram chhungah ih Vanapa thlan a awm tih hi nangmahni hianin engtikah Engtik velah tak khan nge in confirm tih i la hre thei angem? Aw, hei Vanapa thlan hrim hrim hi chu kan pi leh pu te atang daih tawh khan tui tho kam ah a awm tih hi naupang lai atang pawn kan lo hre tawh thin a, amaherawh chu tih tak meuh a Vanapa thlan sub committee te din a yma ina hma a lak hi chu. Sangzakua sawmkua pahnih kua thum chho kha a ni a, tah chuan Branch yma hnuaiah Sub Committee tuna kan siam ang tho hian siam a lo ni tawh a, tichuan kan pi leh pu tena tui thauh kam a awm e an tih ang zul zui khan yma ang te pawn tum hnih tum thum heng lai hmunah hian thlan te hi lo zuk zawn chhuah niin humhalh a hnatlang te pawh neih thin a ni. E a nih tak chu. A nih chuanin e chutiang a lo nih takah chuanin hei khu kan thlangah khuanin i chawlhhmun nuam deuh mai te kan hmu a khung te khu eh eng tika sak nge tih te khawi atanga sak nge sum sangsawn te khu tih min hrilh thei ang em? Hei hi eh sorkar hmasa mnf sorkarah khan kan mla Pu Thiamsanga'n party te a unit hruaitu te duhsaka ah inhlawhna rawn siam sak a ni a, a sangsawn leh eng emaw lam ang chu Ka hre lo ang reng khawp mai. A nih tak chu. Tichuanin nia hei hmalakna pawh chu i in lo nei rei tawh tih a hriat a, in lo hlut thiam a, Mizo tana thil pawimawh em em i kan history ah pawha thil pawimawh ber te zinga kan neih a ni a, i nangnin in lo hlut thiam a tihianin tha takin in lo enkawl a, i tichuanin i Hetlai hmun hma hrim hrim hi eh engtin engtin nge in enkawl chho a hei a humna te hi a tha khawp mai a engtin nge heng te hi umm yma ang zawng joint yma ang zawng ten nge in enkawl a ih thlan sub committee tawp hian in enkawl tih hian an sawi sak leh a. Helai hmun hi Hnalan khua hi yma branch khatin kan awm reng thin a Sanghnih 20 atanga hetia branch nia inthen ta chauh hi kan nia. A hma branch pakhata kan awm lai khan eh heng a hungna ang chi te tin a thlan hmun zuk sam fai thin te tlawh duh apiang tana tlawh nuam tura kawng ba lo sam fai ang chi te kha a khat tawkin kan zut hi thin a. Tun hnua yma hmun hnia kan lo inthen hnu pawh hian joint yma in a la khai khawm leh a, chumi joint yma hnuaiah chuan Vanapa thlan sub committee hi chawl lovin a kal chho zel a, a hruaitu chu inthlak thin mai la he sub committee hi chu a ding reng a, chu chuan a khat tawkin helai hmun hi a zuk tifaiin tlawhtute tan a lo buatsaih thin a ni. Aw a nih tak chu. Ni a chin khanin kan lo sawi tawh a, hetlai hmun Vanapa thlan laihhawn a nih chungchang kha kan lo sawi tawh a. Khami chungchang kha mi hian sawi zau sak deuh hlek la, engtinge a thlan te a lo awm a, engtiang angin nge in sawngbawl dan kha? Hei hi chu nakinah kei ai hrefiah zawk te pawn an la sawi nawn leh thei tur a ngai la. Nia 2004 October ni 20 khan Art and Culture Department atanga Research Officer Pu Silal Chuailo leh a kawppui te kha hna lanah an rawn kal a, kan khawtlang hruaitute leh Vanapa thlan. lama sulsutute nen rei tak an inkawm a. Chuta an inkawmnaah chuan hei thlan tih chian nan a hmun te haia ruang phumna nge a ni em tih te en a ngai an ti a. Tah chuan kan khawtlang hruaituten fimkhur takin ah kan roh viau a, amaherawhchu chutiang anga thlan te min hai sak a, ruang phumna ang chi ngei te in hmuh chuan min nem ngheh sak thei ang tiraw an ti a, chutiang a nih te chuan kan tum ang chu keini pawn an ti avanga helai thlan hai pawi phal ta kan ni a, tichuan an hai dawn hian video in khatih hun lai camera tha ber ber hmang khan engmah sul hnu pawr awm lo turin an cover hmasa vek a, tichuan an hai zawh hnu pawh khan chutiang chiah chuan an chhilh leh a ni. Tichuan an han hai deuh a, hemi thlan lian ber zawnah hian fit thum vela hmai a thuk loh ah khan mihring ruang phumna ngei a taksa tisa ruh te pawh tawih tawh han khawih zawng a sawm hek hek thei ang chi maw tin sam heng te pawh hi a sam aniang a heng hi a lu ruh a lu a lu lam aniang a helam hi a ke lam tiang tur te khan sul hnu kha hmuh theih in tam tak a awm a chung chu mihring phumna ngei a ni tih hriat theih deuh khan a lo la awm a tin a sample tur pawh kha ah khu lama uluk zawka en dik tur khan an tia sarangin an fun thliah thliah a chutiang fun 15 lai chu an hawn thla nghe nghe a ni. A nih tak chu. Ni hei thlan lung ding hi a awm nual mai a, chuta an leh ah chuanin enge a ri ruang atang te khang atang te khanin pakhat mi pakhat chauh phumna a mi an hmuh chhuah deuh. Aw mi pakhat phumna in. A nih tak chu. Tichuanin nia hei a hmun nghak tu leh a ram neitu te in lo nihna angin tlai hmun hi eh a vil chu in zu vil reng hman dawn lo va, amaherawh chu a tlawh tu te hi chu in enge engtin tin emaw hian in hriat ka ring a, tlawh tu hi an awm ve deuh reng nge? Aw nia hei a hmun hi kan hriang a khitah BRTF road atang khan kilometer khat chuang zet a la ni a, kawng hi fur ah tichuan a nuam lo em mai a. Tin hnim leh kawng ba te lo han pal tlang a lo harsa thin a, eh engtik lai pawh tlawh tu nei reng ang hi chu a ni lo a, amaherawh chu hei season ah pawh a nawm hun lai thal chho ah te hi chuan eh hei Champhai leh a chheh vel a school naupang ang kan tih ang chi te hei kan khua leh a chheh vel Vanapa group huam chhunga khaw hrang hrang pasarih pariat chho te pawh hian a khat tawk hian min tlawh sak thin a, tin kan khua atang te pawh hian a thang thar an chhuak zel a la hmu lo hi tam tak an awm a, chung te pawh chuan a khat tawk hian an tlawh ve reng thin a ni. A nih tak chu ni e, hei Mizo pasal tha chuanin kan ngaihhlut ber te zinga mi pakhat tih la kan sawi sual lo a, ama hming hianin veng te Hall te tam tak a ding tawh a, chuanin Mizoram khawpui ber Aizawlah pawh Vanapa Hall ti khuan a ding luah mai a ni a, ih ngaihhlut a hlawh a kan hria a. Tichuanin ka pu hi kan zawt leh lawk ang a, aw a pawi lo, kan ih Vanapa kha a thih khanin kum engzat vel nge ni a in han chhut theih. Kum 80 leh a chhut dain ang lo deuh a, 87 bawr vel te ai tam deuh te pawh ni ai tlem deuh te pawh ni ang a, heng hi history hi chhui dan hi inang lo khawp mai a, chung ang chuan a thih kum te pawh hi sawi chu tlem tlem kum hnih khat te chuan a inang lo thei a, chuvang chuan helai hmuna eh. A sawi hmasa ber Pu Chalkhuma sawi phei kha chuan a kum kha a hma deuh in ka hria. Umm a nih chu. Tichuanin a thih danah khanin ih nachinah khan kan sawi tawh tho nangin han sawi bel leh lawk a duh a. A ram vak kha a che sual a ih chu chu a thih chhan ber khanin ih tarlan te kha a awm a. Tichuanin a bula silai te pawh a lo awm thlap a tih te. Tin, hemi a thlanawmna lai tak hi hei nakinah pawh kan rawn ti lang tho ang a, a hmun hma vel chu tlang pawng lai tak a ni a, a hnuai vel khaw chu rai nuam deuh mai khu a ni a hei. A thlanawmna lai hi. An sawi danah chuanin tui lianina a chim phak loh, lei minina a tihbuai theih loh tiang khanin an lo thlang thlap mai a hei. An thlang uluk khawp mai a, thlan pawh an thlang thiam a. Hengte hi enge a chanchin chiang zawk ten min hrilh thei angem? A nia, a pasal tha ramhnuaia thi thin tih ang lai atang khan ani pawh hi a hun hnuhnung lamah tiang ang khan silai nena chhuakin ruahpui a van awnin a na khatia heng lai vela lo tluhlum ta ang a sawi deuh te pawh hian a awm a. A thihna hi hmun hrang te pawh sawi a awm a, amaherawhchu keini chuan hmun hrang sawi hi khawi lai mah hi kan pawm lo a, tin kan chhungkua hian helai lo hi chu kan tlawh ngai lo va tin kan thlahtu te atanga sawi pawh hetah kan pu te atanga kan pa te ah heti a inhlan chhawng zel khan helai hi nia a thih dan tak hi chu Ka pa te pawh ka lo zawt lo a, historian te ziak a dan ang bak kha chu hriat keini chuan kan nei thuk hran lo, keimah tak hi chuan. Nia, kan kan sawi chhuak ta sa sa han sawi tlang law law ila ni e, i Rabung ramah Zawlnghak ramah sawnin i a thlan nia pawm tho, anmahnina Rabung Uaime te khatiang join ina ih a thlan nia an pawm kha a awm ve tho a, sawmi chungchangah chuanin eng nge an sawi duh tei nen? Rabung ramah hian vana pa thlan a awm tih hi kan hre lo va, chuan Pilal lut hi an hmachhuan ber in ti mai ang. Hei pawh hi ka pu aia thlah chhawnga Chung nung zawk ti mai la upa zawk tur a nia. Mahse ka pu aiin a naupang pek a hei hi. Chuan kan thlahtu te leh heng Pu Sivul Luaia pa te ho leh ka pu te ho te chu Khawdungseia te Tualchenga te atang pawhin ti chhung tak an nia. An ni lam hi ka pa te lam hian an lo sawi ngai reng reng lo va, an ni lo chu kan ti lo va. Chumi sawi atanga thu lak chu ni a. A ti tih ang chin te kha nia, amah Pilaluti pianna tak phei hi chu chhim lamah saw lam hla daih ah khan a nia. Helaia vana pa thlan awm a hre rual tur hmel pawh ni khian a lang lo va, amaherawhchu chu kha khan tia tin tui tho kamah hi chuan Sangkha chukua 26 atangin Pu Chalkhuma ten an lo sawi tawh a, Tuithiang khal haw ten an tia. Kan historian Pu Bi Lalthangliana te leh Pu Si Vanlallawma maw te pawhin helai lampang kha an lo sawi tawh a. Tichuan Zawl nghak erawh kha chu ka pa te pawhin ka sawi tawh a, ka pa eng lian pawhin thleng zo lo a ti a. Tin thlan hmun hi tui tho kam ami hi chu kawh theih a nia. Hemi ngah thiala hnah lana mi hmasa te pawhin a hmun hi an lo hria a ni. Zawl nghak kha chuan an hre lo va, khami zawl nghak ami Pu Lai Tanga hoa laih hma khan an lo zawng chawp a, heta hi tih khan khami hmun an lai kha a ni a, symposium ah pawh khan kan sawi a, tichuan chutah chuan zawl nghak ah khan a thlan hmun an hre lawn zawng chawp a, helai ti thei pakhat mah an awm lo a, tin chanchin bu leh article hmasa vawiin Hmuh tur awm lo bawk a ni. Chuan zawl nghakah chuan ka kal lo va kei hi. Ka nau ram hmangai hi ka la lo la thleng lo va, hei ka sir ami Silawm Kima hi a thleng a, ka pa eng lian a ni a, tichuanin Tualte khua group OMA Vice President kha a tel bawk a, ani hi kum a upa ve tawh deuh a lo tel lo a ni pawhin. Message chu thawn reng a, tichuan Kima hian zawl nghak ami laih dan tawi te kha eng ang nge nih a sawi thei ang, zawl nghak ami kha eng angin nge than hlui a ni nge lui thar a ni nge tih kha i hmuh dan khan sawi teh le. Danglamna a lei ah kha chuan than hlui a ni. Han ti tur khanin lei kha danglamna kha chu awm miah lo va, amaherawh chu thil kua neuh neuh a awm a. A chawhnu lam te nia chawhnu her a lo nih khan Pu Silai Tanga khanin a i duh tawk phawt mai ang u. Pasal tha than hi chu induhsak nan an hmang a thuk tak tak an lai thin a. Tun tum atanah chuan duh tawk phawt ila kan la ngaihtuah tha dawn a nia tia zanah khan kan han sawi ho na inkawm ho na kan nei a chuan engtik nge min nem ngheh sak ang an tih khan ram chhungah chanchin te kan han theh darh ang a kan hmuh thu te leh eng ilo te sawi buai an awm loh chuan kum khat vel kan nghak ang a a tia kan nghak anga tih kum kha sangkhat zakua 93 a nia chuan kum tawp lamah 93 kum tawp lamah khan heti lam nghah lan lam a lo rik takah chuan Kuali ah khan khimi Zarkawt Babu tlangah symposium te kan nei a, Pi Lalsangzuali te tena ropui liani thlan chungchang an tih rual khan tah khan sawi hona kan nei a, chung chu ni mai a. A thlanah a thlan leih chungchangah kha chuanin engmah hei hi ah hei a lei rawng te maw leh ruh ro leh eng ilo han hmu tur pawh khanin a thuk lo hrim hrim bawk a. In lai thuk an lai thuk vak lo hrim. Awm hi a thleng tawk tawk vel ang chutiang ang vel chauh chu ni. Lei pangngai. Aw lei lei sakhat pangngai. Chuanin a ru ruh ro pawh chu in Engmah hmu awm chuang lo a. Kha kha. Aw, a nih tak chu a. Chuan ka pa eng lian a kha tel a. Aw. Chuan ka pa eng lian a sawi dan kha ka nau Siram buatsaih khan a sawi thei ang. A, nia ka pa sawi dan kha chu tuna Kima sawi ang chiah kha a ni mai. I thlan hlui Lei han thawl deuh hmel ang kha a awm lo hatia. A la sakhat. Aw lei sakhat. Aw. Chu chu ka pa sawi dan ka hriat chu ni mai. Umm ngawr aw tichuanin maw i a hrilh tho chen ka ring a hei thlan reng reng chu laihna hnu te eng emaw a ruangam hi chu la awm ngei ngei tur a ni a. Chung te chu an an hmu tel em le a hrilh tel che em le? Chung chu a awm lo a ti. An mahni laih khanin an lai deuh tawp Nia, tihna a ni an maw? rin lai an hriat nia an hriatna lai kha an lai tawp niin a lang. Umm a nih tak chu. Tawp lampang kan kan hnaih dawn anga hu A thlangah khuanin programme hmanna tur buatsaih a ni a, dar khat leh chanve ri dawn a, tichuanin programme kan rawn hman chhunzawm ang a, tichuan tlai lamah hianin ruai an buatsaih bawk a, ruai te kan kil ho dawn a ni. Awle tikhanin kan duh tawk mai ang a, programme hmanin kan chhunzawm mai dawn a ni.